thon thu I lo ngai thlang ka thil ton mak le hlom ziak tu valte a kut na thoka eizong te chu thi trin thla chonhu lama chau lo zo te ani thin awangin kut na thoka eizong te khan hun kan nga lo ema ma ni se mola ti in kan liam tuk tin thin ani kha han soi zaw lokila tun lai anga chung kobila na thok ngot lovin lom te nein a hu howin tam tham tak te kha kan han bung tlar thin ani kha chaklo fual ni hlau reng renga ni leng ta thin chu ni khatna po azaw thin khop mai reidone sei chho ngal mayang hemikum thitrin thalai hol vel hian lozo a hnai to awangin na lak po ana kher mai hemikum hi ke hianin lo mu mal tak ka nei lo kum te alo ni bok nen chung ko hrisel tlan lo awang te khan thok tu hi kanu le pa ke kan ni maya ke hi tlangwal pa ngai ve tak to kani a hemikum hian kanu le pa hi an hrisel na apan deuh awangin hemi tumpo hian keima in riak turin kein akbor lut hle nge ni lenga na ka tho zo chuan tlai lama savazan riak eng ilo be sein kan thlo mapia ram ngo cheng cheve zet lama kakal naknaka he ram hi rama cheng chele etilo hian savan sanu ma hi mu tur atam thei hle maya chu wanga kal chu kan nge ni ka thlen pe chuan savakai te po alo hun chho tamai bok nen in so li in mong kung lian tak zung thlar bok vung bula chuan ka thua reipo ka thut ma in ka be sei ang main ka chak mau tluk li om vela chuan va hriti hriat ngei mai tum thum vel akai ri phur hi ka han ria an ram laka an thla an khong le dat thin te chuan min ti phur hle mai chutia va hrit ringot ka lo theka beng ka lo do lai chuan ka bul kor ka thlang lama tang chuan eng ti hriat lo hi atre ta chiama atre katina a ram chu ni berang chu ang kati ber chu mihring mang ang au ri ang ber ome chutiang te thut chu ka be sei lo le rin lo lam ani nge ni ka phu chiang hle mai mi do izep tak ka lo ni lo ve bok nen engemos savakram ani don chu ti in karil ruwa po chuan ka handa lo chu ka tum le maya ma se min thon lu tuk wang nge ni don ni chuti mai chuan ka thei hnil thei tlat lo benga a ram kha ala chamin ka hriat ngai ani lo nen ril ru chu alu ave deu ni a ram chhun zom bik to lo awang chuan keipo chu ril ru hel kham nei reng chung chuan savakai na lam chu ka ngai sak le tamai boka kar lowa chuan u naw mel hai alo ni chho deuh bok nen ka thlang dewa chuan chukin savapel tur te chu an ngam deuh theinan meital chu phorin thingtang te tham khom nokin meite kanun le ri phota reitok fang meilum te aya ka om nu chuan savapel tur chuan insiam thasok sokin ka si det nen chuan savakai na lam ni a ka hriat lam chu muang changin ka pan chhota karlowa kabul lokakai an lo ni ve nen ka han mutangal mai renga ango de uhlek bok nen na khar kungzar phar duaya chuan anu le apa hi an lo fudun riala kan chhun zaw le deuh chuan kabul loka hruizama apachal ni ngei tur hi alo riak ran boka kaphurin kafim khur khop mai amala fu chu ka pan pheya uluk taka tinin ka chengrang chu ka autir ta ka thel lo ti hriat takin kabul loka chuan aron tla thla chu atal ri phara in siam rem le in adang fu thiang rual chu ka kap le a chu po chu ka thel lo ani nge yang ka thlanga chuan antal ri le phura ka phir awang chuan pathum ka hon thei tur chu ka lom hle mai ka in charfel nu chuan thlam lam
pan chuan ka ho chho le ta nga la aruk tak chuan ka man mo kher mai a chan chu a fu thiang ka khan en laya au tre ka hriat ngei mai kha a tre le ta chiam mai rei ni lo ma se thil pa nga ya ka ruat thei tlat to lo ril ru anuam zan lawa ril ru nuam zan lawa kal na fam chu thlam po ka thleng rang hle mai ka chawin tuite alo hal ta bok nen tuite inin thlan sa zual pui ka thu dai nuwa ka savaka te pu azowa chote kan eiffel chuan zantlai lama lo ni to bok nen ka chaw nen mutmu ka tu ngal maya kar lawa ka lo mi hil ni ngei tur ni thomin min ti hardana chuan chutia thlam lu ka a nutling in su trapri fai ka hriat nu chuan mak ka ti in ka thawa min man deuh bok nen ka che chuak mai ngam lova thom chu alo hnai zela thlam kong ka chu pot tu om ti hriat tak hian a chik ta muang changa ka si de chu banin ka han chun eng ta phuta engma ka musi lo ani chu ka tho chuak nga la thlam bulvel chu kan chun kual nga la vaw lama chuan meiche sam thla nuang chu ka hmu a ka the ka si de chu endu in mak ka ti hle mai eng mi nge ani ka hre thei mai lova ka tiril chu a khur dar tara chutia ka en ring lai chuan tlaya ka hriat ang nge mai khan a au tre le ruai me le chutia ka phut zok chung chuan mu tur a om le to mi lo ani chu mak ka ti in ka thla angam zan lo ani ma se in ti pau khawin meite chu chom engin kamule ta a kamutna a chuan chempui ka chop ngal boka chhun lama na thoka ka chau tong khong ve deuh nen kamu hil le maya ka thlam chu soi tu omani nge yang ain then lop maya chumirwala autre ka hriat nge mai kha ka thlam chak loka chuan ate ta chiam maya ka har chiang ta hle mai a teri la chu mang ang teri ni mai ang hian ka hria a ka thlam la chu ain then na satul tol mai boxi kalubula chempui ka da chu kala a ka si det nen chuan ka tho ka nga kamu hle po chu min ron ti boi sek ni ti in ka si det chu kan chun kwal vaka kar lawa a chuan thlam chak lama chuan ka pan chho ka chaka au te rai chuan top atum lo ni nge top atum lo ni nge ala au na sakhop mai chutia mutmu min tu atir theilo tu chu kathin tertek achuak ani nge yang kain ro sana sakhop mai thlam zola ka chuaka kathin thok chuan ramsa ani lo ti ka hriat to awangin ka chau tamaya ka ma hian loin lan ta che tia ka han au chuan om zenei ani ti hriat tak main alo tlan thata buan maya ka ma tak chon alo ding thim muk maya mak ka ti hle mai ka ham hai chuan ka en tareng maya chu mei chemak tak chu a thangin ave kwal pa hian a room der maya arap om du khop mai ma se ka lulul na chu apal har ve to tlat in ring takin ka chempui chu ka hum rana karlova minron zuan ta thut maya ka om mai bik tat lo veilama lo tol sondor pa in
ka chem pui chu kan vai chuak ngal zui boka ka thel lo ti hriat takin a te ring kher mai in siam rem le ngalin ka in ring le ngal to kher mai a chil thi te chu tlabor borin a halanga then thu chuan arum then thu chung chuan arum maya rang taka che ni ve tlat lo chu kalawan nei pha tlat ani ka sat fu ve le ni in ka hresia ma se amala chu eng vaka angai lo nge ni ma se chu wang chon in tlan chiat ka tum lo min ron zuan le chuan ka in siam rem tur chuan mau bul chu kapal tatlat mai kamal pui chu a thip zok min ron bo zui tamaya chutia ka tlu chu min ron bo zui ta ka bopla chu anaro pui mai sia theile theilowin kalowin veng ve na sakhop mai ma se ka in ve na chu enga ma angai lo ti hriat takin thlam thlang lama chuan min hnuk thlador dor maya ma se ka chem chu ka thla du bik tlat lo bu ku nga te chuan ka kut le lam chuan ka in pot ve takna a ka hne lo khop mai min hnu na le min hamna awang te khan ka mai chu thisenin a bual na sa to ti hriat tak mai hian ka taksa le mai te chu a hu dup to mai ma se top nan ti in min von na chu thei top cho in ka chem chuan kan vai vaka ka thel lo ti hriat tak hian min thla chiang hle mai a tre roi roya a tre ri te chu a ma ai na rap thlak hle to mai ka chaw lutuk chu kamut ta reng maya chu mei chia rap om tak po chuan min ron beile atum chuan thlam lama theile theilo chuan ka thlan chho ve hlok hloka silai thlama ka da chu kala a amu kalo thun sa bok nen a cheng kaw chungin thlam kot lama chuan ka chuak ta a chu mei chia po chuan min loin ro sakhum na sa hle mai ma se ka ching rang ngei mai ka kuta a om to tlat mun le muna chuan thun tling el ol chuan ka kap ta vaw lama chuan au tre thlata tuar maya ka chaw boka ka bok sop ta thisen a chuak na sabok nen kamulet tareng maya kar lowa kolte alo enga ka vahan lom tak em heta tang hian he me cherap om deuh hian min ti boi to lawani atop ta